ghost collection takin chi bai vek ule tun tuma chuan korban invuak thua engtin nge kan zayanga engtin nge kan thuyang ti kha kan ron entir don ani hei hi kan kor thui tur tuna kan han entir tur chu ani a princess cut ani ati chuan a hma hi ti hianin a invuak thua thuk deuh turin tiang kan an ti kwala ti chuanin a princess cut na la ya hian ponthem kan zep boka ti chuan tuna kan an entir du lai ber chu a princess cut lampang po kha ni thona a ban hi ani deuh ber don ani a ban zaidan hi helaya video kan la da ngai lo ani awangin tun tuma hian kan an da don ani ti chuanin hemi ponthem ze tur hi chu in chi khata lain a her zong in kala a sei zong kha chu he kan ze na tur thui zong kha ani maya a color te hi chu ma ni kor thui ne na a in rem ang zel kha ani to mai ni du kha chuba ka ama puan than nge han ze po hi a thaphian ania ke po kor pakhata ka ze pa ha moi ve lutuk ole heti hian pharin lo endon ta ila he aban chu hei hetiang hi a in vuak thwa dan chu ni a kan hu chiang thein ka nga ya hetiang hian he an vuak thwa dan chu kan han enti rang hi alo ni ta a vuak thwa apon lam zok kha malama kan dat avuak thua na hapon lamjok kha malama kada ani ti chuan he princess katna tele helai hi ahma hi kan bati po pheya ain vuak thua tur khan ti khanin mani du tok wazai kwal khani mai chuan akoki kan pot chuara akoki hi pot chuar hlek hi hetiang ne ne in me a ole tuna chuan paper a kan tianga zaidan kha kan entir zel don ani aban len zong hi in chi sari le achan ve in kan la anga ti chuan ti hian kan lo thlepta anga in chi sari le achan ve kan te a 7 atling lo hleka in chi sari chawania chan ve kan the bela ti hi chuan atling to ang in chi sari le achan ve ni a alen zong turani ti hian hi alen zong turani ti chuan a sei zong tur kha in chi soma kan la anga hi atlang the turani lawa a mai ro chu a koki puk turani awangin a puk turatan in chi ni kha kan huam ve shima lori ni la ti chuan kan rin hi chu kan rin chin atlang lam hi chu pai turani a kan mamo tok bak kha ani awangin ti hian kan zai thlapot anga alen zonga kan du tok alian po hi alen zonga kan mamo lo chin po hi kan pai photanga ti chuan kan lo chep thlazo ta a hi kan mamo tok kha lo ni ta a awang in chi sari le chan ve adung in chi som ani ti chuan kaleta hi alo ni a helai tang hian aban tur kha kan duang don ani aban tur duan dan thin pa ngai angin kan ti phot tanga chuta tang chuan tuna a her kan han tiang tu a her ti mayang ain vuak thua kan an lak tur ang kha chu kan la chau don ani heti hi alo ni ta a ti chuan a te rem zok nan han herila ti chuan he helam hi azak noi zai thak na tur lam ani a chuan engza ni kan zai thla kang ti kha azak len zong kan en phot lo chuan kan hre thei lowa azak len zong azak kha in chi kwa azo tur ani chuan ti hian in chi kwa kan han te chin photanga chuta chuan kan chin chianga hi in chi kwa ani a kan lo chin chia ta a chuta tang chuan in chi nin kan ti thlale ang a chan chu a ko ki puk tur atan khan in chi ni kan ti thlale anga ti khan khata tang khan o khalai zo ka tang khan ti hian kan rin chawanga chu azak noi zai thak tur kha lo ni ta aban azak le atak kor taklam in zom na tur lam kha lo ni a ti chuan heti hian kan an rin ta a
ฮะคะจูกรบานลักดันปังไงอังโทคานีอะปังไงเสียอังคานีอะเฮลัมฮีอะเสยซองอะบ้านเสยซองลำคานีอะอัตลังเทตูรันอีโลวางินติฮันอะเทตูรหวงลวินกันดาตาอะติฮันที่จวนอะบ้านซาวซองอะเลนซองฮีบ้านเลนซองอะจิรินันนีอะเฮฮีอินจิรุกเลอะจันเวอินจิรุกะโซตูรินกันอันนี้อะอินจิรุกเลจันเวกันเตอะที่จวนหันใจทะดอนตาอิลาตุนากันเจทาคีอินจิลีอันนี้ติฮินกันโลเจ็บตาอาเฮลัยฮีอาจักเฉาค่ะอันนี้ติฮินอันนุ่งเละมาอันนี้นักกินะมาลำใจถูกตัวขจูกันละรวมมันเละงะกันละใจถูกเละไม่โดนอันนี้ติจวนินเฮลัยจังฮินอินวกถวนะตัวค่ะกันดวงโดนตาเฮลัยจังฮินโอเฮลัยเทียงฮินอินวกถวทุกจงคาโลนิตาเสอเลลำเลลำมากันโลชินเสียติจวนินกันติพัรตาโอเลอลังเจียงเทียคาโลนิตาติจวนเฮลัยจังฮินนินเฮตาฮินนิจินาปอยน์กันเสียมเข่งคานกันหันรินเฉาดอนนี่เฮลัยฮีอากิลาจังเตฮิยันอินจิลีกันเตอังจุตจังจวนกันรินเฉาจันดอนนี่เตียงกันรีนังติคานกันรีนะกันรินเฉาเจลาตบเข่งอินติคาลานิตาโอเลติจวนินเฮลัยฮีอาจักจังบานเสยทักจงอังคาอันนี้เฮลัยทังคาอังไงโตแล้วนี่ปังไงใจทินอังคากันติดังลำได้โดนนี่อาชันจูเฮติลายบานรุนเซนลุนัตุรคาอินฮงเจ้าโตเท่าว่าจูวังจวนกันติซิมโดนนี่จูไม่นะกันติซิมโดนอังนี่ไม่จูเฮติลำจงเฮียนกันดินโตโดนฮิจวนเฮมีอาจุมาจังอากิลโตปจังเตฮิยันอินจิขัดเลจันเบียกันชินเชียชาวงตาจวนกันรีนังอินจิขัดเลจันเบียกันเตติจวนติฮิยันกันรีนตาจวนเฮมีฮีนักกินะกันไปได้ดอนกันเจ็บขากันมังจังไกต่อดอนแล้ววันนี้เราเจ็บดอนนี่ละติคานกันไปตัวเฮลัยกิลตักฮีอาจักตักตูร์ค่ะอันนี้ติจวนเฮลัยทายฮีอินซิลีอันนี้เฮลัยทายฮีบ้านเสยจงตูร์ค่ะแล้วนี่ตาเฮลัยฮีบ้านอินบัวนะเฮลัยฮีอติปุกไลตูร์เวลค่ะแล้วนี่ตาอันนี้เกจวนเฮลัยอะไรตะกันนี่ติคานกันเจ็บทะเลอ่อนจงเฮียนเฮติยากันเวลามันมีกันมันตัวนี่ดิ่งแล้วมันมีจุกันไปเลยได้โดนติข้าแล้วนี่ตากันใจเจ้าตาติจวนกดถุยโจสานเห็นหันมิลโดนตาอีละเชียดเทียมอลจอกเทนตัวรินที่เฮแล้วนี่ตาบานจูติจวนินเฮลัยทาฮีเฮติลายทาฮีอัตลังถุยโจนัวอัตลังแล้วนี่ตาค่ะแล้วนี่ตาเฮลัมฮีถุยปุ่มนะตักลำเนี่ยนะกันจมนะเฮลำอันนงลำมาจังมาลำกวลชวกอังจีค่ะแล้วนี่ตาเฮลัยฮีบ้านเสยจงอังคาแล้วนี่เบทงตานี่ติดชัวนินที่ยันหันนี่ละอัตลังฮีเคลวอันนี้ชันจูดับลินกะลาอันนี้อินทัวตูรินกะลาอัตลังนี่จูเคเทยทูนามาเซกวลเวดิโอวางินเฮรปัลติปค่ะลำเวบากะกันปวนถุยปวนท่านะคะชาลุตุกเตียนี่เราจวนอินทัวลาคีอโมยกะเตียที่ยันอัตลังเคลวินอินทัวปางไงอินกะลาอันนี้
chu tianga a in thua kan lak don chon he tiang hi a ban pakhatatan pali kan ma mo don ani he tiang hi pali kan ma mo a he tiang in thua hi a le lam ti mayang he lam chin he azak noi thuina helai thleng hi nianga ti chuan a le lam pahni chu helam side hi ani ve thung don ani kan tha thia mang karing ti chuan pona kan bo thua huna khan he tiang hi pali kan la anga ti chuan a in thua in le lam in thua hian kan la mai don ani in hei alo ni ta boka hei pahni kan lo zai ta a pahni kan lo zai ta a pahni kan zai hnu a aum dan tur chu he tiang hi lo ni dona he ti hian alo omanga hei alo in thua ta ni alo in thua ta a ti chuanin aban kan wa ma khan po chuar ve hi a tha he tiang hi po chuar lo chuanin a thei thawanga ma se moi lo zo kang po chuarin hei ke pon ka thuya tu tiang chuan helai atanga he tiang vel kha po kan pot chuaranga chuan aban kha kan wa to mai don ani hetia kan po chuar te chu hei aban le lam kan thui vek no khan ni sela a thua turang helam hi thua tur ani a helam po thua tur ani a le lam kan thua fel nu khan hetian kan bo thuanga ti chuan kan hetia kan bo thua nu chuan a po chor na tur kha kan thui thei chau don ani helam po hi a thui na pon lama lang lo turin chung lama om dai tur khan kan thui don ani hei po hi aban ka wa ma in chung lama ka thui hei tuna chuan a keu thei to lova aban ka wa to wangin aban wa ma khanin chung lama thui la chuan kut nu kha moya chu tiang ani lo chuan helai hian thui na kha ron om don ti na nia apur kha hetia ban kan han ti kau vela khan ban kan han ti kau vela te khan a thui na kha lo lang dona chu ai chuan hetia thupa om hian amoi zo kani ti chuanin enge ka soile tur ole hei kan soi thale lo kang ti hian pali alo ni ta a aban tur chu ti hian ain thua kan lak don awangin helama pahni alo ni ta a chu aban tlang tur chu heti hian kan darem hnuwa helai hi kan thui pinganga helam hi kan thui ping ve anga kan thui pin ve hnuwa khan hetilaya mong kha kan koi pharanga helai tang hian among kha helam mong nen kan zom ve le don ani chu azak noi zon taka aban seizong tur kha alo ni ta a aban seizong tur chu helai hi ni kan ti kha in chili ani a ki chuan thui zo no chuan in chili tling lawang in chi thum vel aniang helai thui na tur le helai ban bo na tur nen khan ti chuanin kan thui zo to hnu chuan kan lep se anga kan letanga ti chuan kan han da rem chinanga hetian alo ni don ta ni tian alo ni don ta a hetian alo ni ton ta a ti chuanin helai hi aban atak me na kor tak me na kan zom na tur lai kha lo ni helai hi ti chuan helai a ko ki hi kan po chor thlek tur lai kha lo ni a chor na sa chiam po ngai lova helai tanga helai ang vel kha po chor turin kan ruwa mananga kan po choranga ti chuan helam kha alo pum diam to don boka chuwang chuan hemi kan po chuar kha aban azak akor zak nena in rem che in kan da anga ti chuanin hetia kan ti to hnu hian kan thui to hnu hian hetian kan han ti anga hetia kan ti hian helai kha aban ti chuanin azak malam kha kan chep thlali anga helama hian azak malam korban kan lak thin dan pangai ang khan ti khan a pharin ti hian a pharin da ta ila hilai hian tiang kan ri nanga hemi azak malam kan che thak nu a chau apo chor kha chu ti turani ama kan ti chuan hei zai thak le tho ngai don wang khan ke ma ni boina tam mai maya ti chuan ti hian hilai kha
azak manam kan lo thlet chep thlata a ro ti zong hian da le lo kang ti chuan a ban chu helai kha kan lo zai zo ta a hmalam zak zai thlak kha ti chuanin ti hian kan thlepanga hi a khoilam ban tur nge ading lam tur nge veilam tur ti kan en chinang hi aron in thlep phei hi aron vuak thwa phei hi malam aron om tur ani a ti chuan hi azak zai thlak pon ta zok hi thuk zok hi ti mayang thuk zok hi malam tur kha ni boka chuan hi aban veilam tur ti na lo ni chu hi aban seizong tur kha ni a hela hi aban helam atanga aron ai chiang hi ton soidan po ka thiam wak lova insha thiam tura ka nga ya ti chuan hi chu ain vuak thwa ta ain vuak thwa lak dan hi chu kan thiam to thovin karinga ain vuak thwa hi chu main vuak thwa hi chu kormalak dan turpa ngai angin kan duang photanga chu ta tang chuan ain vuak thwa tur kan duang seizong zong khati hian kan va zai pia don ani atira chuan lekha ti hi tha a puana kan ti ngal chuan ti swal palte hla oma wangin lekha hian ti ma sa photila adik chia alo ni khan lekha atang khan puana kan bo thu anga ti chuan moi takin kan zai to mai don ani hei po akwal kung hi helai chin chau hi angong kha ni a ten he ta kan wala po ta a chuanin korma phelatan chuan amma phel kan han chil te hian han thut zong tin akaw du em a chu wang chuan hetiang kan vati thui phei po hi ama kaw tur dang tu le chung lam lo lang lo tur khan aveng tu lo ni ngala tha em ani ti hian lo ni ta a kepte kwa kan reka kepte kwa rek kher lo po in anung lama te zipar kan vo emo tok tur ma ni leng sa anga kan thui te ani chuan zipar vo alo pon ama phel lo pon apum ringot in thon ang chi pon ati thei tho kha ka chu ma ni du thu te alo ni ta heti alo ni heti han alo ni ta a ti chuan heti lai hi chu helai hi chu princess kat pa ngaya khan princess kat pa ngai kha kan zom ma in hemi puana hi kan du zong rong kan ti mayang hemi mil turang kha kan la alen zong kan du tokin chu pakhat zok nen hian kan vua photani voi khata hemi thui vek chu har salutuk ain rual du lova kunnu po moi du lova a koi soi noi du chu wang chuan hemi hi ain thu alak ve tho kha ngai wangin ain khle lo chuan a thalowa hei lo ni ta se hemi atana kan lak kha seizong te kha hetiang hi lo ni ta se hetiang kan thlep photanga ti chuanin dolok ke motalin an ilo pon khol kan thui lo ani chan dolok tal tur chu ti lo chu hemi ne na kan thui bel bom huna khan kan thui zom huna khan alo che thina hemi phek nen phek thum kha thui kha ngai do na wangin alo che in alo soi ve du achu wang chuan rual lo tik te a soi te lo om du ani chu wang chuan hi hemi akara kan ze ma hian hemi pon them danga hi kan thui ma sap photanga chumi zo chuan hemi nen hian hemi zok ne na thui hi tha ka tia hemi nen hian kan thui zo manga ama nen hian hemi zok nen hian chumi kan thui zo nuwa chuan moi thlapa kan ngai ani chuan hemi nen hian asir zok nen hian kan thui zom le chawang kha lo ni deuh mai heti hi lo ni a ke po hi a thui a po chuar na kala thiat lawa po chuar na thi anga ya a po chuar na thia thei hil te po hi a thalawa po chuar na nu ama akan lo ti chin na ang te po hi thia le vek thin turan chu lo chu a finishing hi moi thei lo ani chu wangin a finishing te hi uluk anga ya kha zong kha ni tamai in ka hria soi tur chu aban zaidan kha kan la hrichiang tura ka nga ya video te min lo thlir sak thin tu te
chunga lom thu karon soya kan video ti min lo hlu saka min lo comment sak thina min lo view sak thina lom em ani tamle zual zokin zingle zual zokin min lo view sak zel ula ka du achan thiam na te po hi lo nei bel vek turin du sakna kan hlan chewa tin hei ka upload khat a puan thui te hi chan chu bible chiar te hi ti zong ka du boxi a hun nei lo nen boi thak a wangin ka duangin karon upload tam thei lawa English thiam na po karon di la ti chuanin bible chiar te po kha irong bol pa te na pa te puan thui pa te pon lo ngai thla thin ru lo ngai thla thin turin ka lo som che uni